Benry Lalfakzuala ka ni a, Mizo Grammar Society atangin tun tumah hian punctuation mark ellipsis tih leh semicolon hman dan tur chungchang ka rawn sawi dawn a. A hmasain ellipsis chungchang hi ka rawn sawi hmasa phawt dawn a ni. Ellipsis kan tih chuan dot pathum tih hi a ni a. Dawt pathum hi a symbol a chu a ni. Hei hi ziak mi tam tak te an tena an hman hman tangkai em em a ni a. Tichuanin hei eh Bible thu ka rawn la chhuak a Johana bung khat chang khat a mi kha. A tirin thu a awm Ellipsis ka dah a, thu chu Pathian a ni tih a ni. Hemi karah hian a tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm tih kha a awm ta a. Chu chu chumi ai aw atan chuan ellipsis hi kan hmang thei ta a ni. Awmzia chu kan thusawi emaw, kan thuziah emaw kha hmaih palh emaw hmaih luia kha kan nei thin a, hmaih lui a ni mah zawk ang chu. Khatiang ai aw atan khan I ellipsis a hi hemi symbol a hi tangkai ta em em mai a ni. Tichuanin Bible thu tho hian la chhuak ta ila. Umm hei hi thufing te number pakhatna thufing te number pakhatna chang 23 na ka rawn la chhuak a. Ka zilhna che u hi ngaihven rawh u, ellipsis ka dah a, ka thu pawh ka hriat tir ang che u ka ti ta a ni. Tichuan, khami kar lakah khan Mathei lovin inchungah ka thlarau ka lei ang, ka lei ang a, ti lai kha ka hmaih ta a ni. Entir nan, ka hmaihna chhanah kha eng pawh lo ni sela, tlemin a lo thui deuh avang khan leh khami thua kha tul ka tih loh avangin ka lo hmaih lui thei ta a, kha kha chu eng pawh chhan kha chu eng pawh a lo ni thei ang a. Khami aiawh atan khan hemi ellipsis-a hi kan hmang ta a, tikhanin hemi symbol-a hi thil pawimawh tak a ni. Tin, a hmanna dang lehah chuanin. Ih thu kan sawi reng rengin a kim lovah hian kan hmang tlangpui a, tin ah thu kan sawi lak law laia han chawlh det emaw ah te khan kan hmang ta thin a, entirna han ziak leh ta ila. Umm tihian Puipuia khan a hriat kha aw ka ti thei ta a ni. Hei sentence kim chang kha a ni lem lova enge a hriat pawh ka sawi lem lova amaherawh chu mi ka va hrilhna mi ka va biakna erawh kha chuanin a hriat tawh sa avangin ih a lo hrethiam a, amaherawh chu sentence kim chang a ni lova, Puipui khan a hriat kha aw tih khan thu tam tak kha a sawi a, chuvang chuanin sentence kim chang a ni lova, a kim lova kan chhe hun hunah thenkhatah hian ellipsis kha tangkai takin kan hmang leh thei a ni. Tichuan entirna dang leh han sawi leh ta ila. Hetah pawh hian. Ani hi chu a ngaihawm a nia aw ka lo ti thei ta a ni. Chu ngaihtuah zui ngai emaw sentence kimchang lovah hianin kan hmang tlangpui a, eng nge tu nge ngaihawm emaw khatianga kha kan sawi lem lova, entir nan Kan thian hmana thi ta boral ta kha thlalak kan han hmu chhuak a, ani hi chu a ngaihawm a nia aw kan tih ang chi ah khan hetiang ah hianin ellipsis kha kan han hmang leh thei ta a. Tin, ka sawi tawh ang khan tawng inbiak tluang lai emaw thu kan sawi tluang laiah khan han chawlh det emaw kha kan nei thin a, chutah chuan ellipsis pawh hi tangkai takin a hman thei a ni. Ih ellipsis chu thu kan sawi emaw kan ziah emaw ah khami sentence ah khan kan lo hmaih luih ang chi ah te tin Sentence kimchang lova kan chhe ang chi ah te ah khan tangkai ta a. Tichuan a dang leh ah chuan i ellipsis ellipsis a hi entir nan a ni hi chu a ngaihawm a nia aw kan tih hnuah hian i thil dang kha kan la sawi duh ta a ni. Tah chuan ellipsis hi kan hmang duh bawk a, i hawrawppuia kan tang kan tan dawn a nih chuan Dot period full stop kan tih a kha kan ziak leh mai ang a tih khan sentence kan tan luhna ah khan hawrawppuiin thu kha kan sawi leh thei mai a ni. Ellipsis a kha ih pali tihna a ni lova pathum tho kha a ni a, hemi zawng hi ellipsis a ni a, hei erawh hi chu full stop period kan tih a kha a ni ta a ni. Ih hemi ellipsis symbol a hi ih a tangkai em em a, research tihna ah te leh seminar paper ziahna ah te mi thu sawi mi thu ziah kha kan kuat chhuak ta thin a, khatiang ah khanin a vai vai a eh han kuat chhuah kha kan ti ngai lem lo a, tam takah chuan kan duh lai chin ah kha Kan sawi duh a, tin khami kar lakah khanin paih duh hmaih duh kha kan ngah em em a, kha vang khan hetiang ellipsis a hi hman tangkai a ni ta thin a ni. A dawt leh ah chuan semicolon ah hian han kal ta ila ih semicolon pawh hi kan hmelhriat fur a amaherawh chu a hmanna hun leh ah hmuna hi thliar hran hi a har ve em em a chutah chuan chi thumin ka rawn sawi dawn a entirna pakhatna ah te hian han ziak ta ila. Umm. Entirna pakhata ka ziah hi Puipuia'n hla a phuah ve thin a, mahse a bu a chhuah tlak a ni lo tih kha a ni ta a ni. Hetia han thlir hianin Puipuia'n hla a phuah ve thin a tih sentence a kha a zuitu a bu a chhuah tlak a ni lo tih a kha thu inkalh a ni a, thu inkalh han tih khan Thu in ang lo, a thlawp lo zawnga sawina a ni ta a ni, hemi a sentence hnuhnung zawk a hi. Tah chuanin Puipui an hla phuah ve thin a ka ti a, mahse tih hi conjunction thumal a lo ni ta a, sentence leh sentence inkar thu inzawmna conjunction thumal a lo ni a, tah chuanin mahse hmaah chiah hian semicolon dah thin tur a ni a, tin amaherawh chu tih te pawh kha ka lo hmang thei a, khatiang conjunction thumalah Thumal kan hman dawn chuan semicolon hi hman thin tur a ni a, tichuan ih mahse dawtah chiah hian comma hman bawk tur a ni. Ih Puipuiin hla phuah ve thin sentence pakhat a lo ni ta a, chuan a thlawm lo zawngin mahse a bu a chhuah tlak a ni lo tih han ka sawi thei ta a ni. Ih semicolon a hi sentence han kan han sawi emaw kan han ziah emaw hian A lo kim chang nghal pawhin kan ziak thei nghal a, amaherawh chu khami sentence kim changa kha eh kan la ti tawp duh lova, belh duh kan lo la neih te khan semicolon kha a tangkai ta thin a ni. Umm tuna ka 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 sawi zawh chiah tak a kha an tir nan Sangtea chu lam thiam tak a ni a zai thiam lo mai pawh a ka ti ta a hetah hian Sangtea chu, sorry, aw Sangtea chu lam thiam tak a ni ka ti a. Hemi chinah pawh hianin sentence kim chang kha a ni tawh. Duh leh period full stop kan tih kha a dah theih tawh a ni. Sangtea chu lam thiam tak a ni, a zo der kim chang thlap. Amaherawh chu Sangtea chungchang kha ti tawp thei dinhmunah la ding mah ila, la tih tawp ka duh lova, a chungchang dangah kha la sawi leh ka duh avangin Sangte chu lam thiam tak a ni. A zai thiam lo mai pawh a tih khan thu kha kan chep thei ta a, chutah chuan semicolon kha a tangkai leh ta chiah a ni. Entirna Sangte chu lam thiam tak a ni. Amaherawh chu a zai thiam lo mai pawh a tih khan thu ka chep thei a. Khami conjunction thumala kha zeh thei zep thei dinhmuna a lo ding a nih chuan ih Semicolon kan hmang zel ang a, chuan khami conjunction mahse kan tih te amaherawh chu kan tih hova kha sawi tel kher lo pawhin sentence kan chheh khan a dik thei a, ih khatiang ih awm tel theiah khan ih semicolon han dah zel a kha a fuh ta thin a ni. Umm. A pathumnaah chuan Zaran English a zirtir a, keiman Mizo ka zirtir tih hi a lo ni ta a. Hetah hian subject hran ve ve kha a ni ta a. Ahh Zaran English a zirtir a, Amaherawh chu keiman Mizo ka zirtir ka ti thei ta a ni. Chutah tak chuan conjunction thumal ka tih mahse tih emaw amaherawh chu leh thil danga pawh kha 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 ka lo ziak tel lo a nih pawhin a dik vek a. Chuan ziak tel thei dinhmunah a ding a, chuvang chuanin hemi Semicolon han dah kha a fuh ta chiah a, subject hran a ni a, a thenah chuan subject in anga tho entir nan bazar-ah ka kal a, ka chhungte ka rawn tlawh haw ka ti thei, subject hran daih chu a ni lo, amaherawh chu thu in ang lo sentence inzui ni avang khan Bazar ah ka kal a, tianga semicolon ka dah anga chuan ka chhungte ka rawn tlawh haw tih khan ka rawn sawi thei ta a ni. Sawi tur tam tak a awm a, tun tumah chuanin kan duh tawk rih eng a, ellipsis chungchang leh semicolon chungchang tawi te a ka rawn sawi kha kan hlawkpui ngei ka ring e, ka lawm e.